lal fanu Rengpuii le Hnamchawm pasalțha Lianruma Bung-7 na tualte lal ina chuan tuk chuan an bara Lianruma le tlangwal pakhat chu porfip fep sam thla hnuang chuan an tlulut roi maya an sam an thla hnuang na chan po lal fanu chu an kianga alo om chuan a chi ai lutuk le hlau hlopa om ta chuan a kho tlangwal te a hmu rual chuan a au chhuak ke mu anyanga an tuman hlen theilo an hlau thon ve wang ani lal chhungkwa te chu lo phudor hlomin lalpa min chan puiro ka thian pa hi athi thei mayang tlangwal chuan hlau le thlabar mel zeta bun deuh dan chungin a han ti a lal in chung chu an bel kwal shaka Lianruma ero chuan an tluk lu der khan an lal fanu Rengpuii ngei chu kil khata hlau thon mel taka alo thukun lap chu a hmu masa berani Lalnungkima chuan chutia mang ang thabara ron tlulut ta chu a cho ei thul meu chuan a pan hnai ruaka engti ziang nge ni hei hliampui atwa rem ni ti a Lianruma a han en chiang chu Lianruma chuan a chempui chu a chu ngal zatin Lalnungkima chu ama zok chuan phi tho lopin a chempui chuan a shoka a chuk to ngal zat boka Lalnungkima chuan tu te nge in ni min bum in tum khangla ngelo engwanga kalal in chunga siam lek ngam nge in ni chule alo ti cher chaka tual telal fapa phira po thohal thuain ma se Lianruma tlangwal hruai chuan asilai ken chuan alo tin ran to maya tual telal nu chu chik po tingam lovin alo thungoi rengthung chutia an rik tak hluaya chuan lal fanu Rengpuii chu an hoi chhuaka Lianruma mel mu chuan Lianrum ti sapina tho chuak ngala Lianruma chuan kan lal fanu hi kan ron hruai le don ani angam fa chuan min lo dang don nia lal fapa phira mel ran chung chuan a han ti a lal fapa phira chuan Lianruma mit menga huai sen na le athin rim zia chu a hmu in azam chengal hle ani turani a che chang ngam ta der lo aban hliam tuar chungpon adu thalin chet ala theidon ani ti chu thil chiang sa ani a Lalnungkima chuan a phong chel tu lamin ni boka I chong huai pang kher mai mo ngoi tak ro wala ngam lo chala chil nom ti she thwai mayang ti in a au tuar maya tual te khomi pui chu an lal au thoma chuan tual zola non pung khom ngal tuka lal upa chin te phei chu lal ina an tlan lut ngal rok mai lal ina thil thleng mek chuan abara khai ve hlom khop maya chutia an lalpa ber chempui nen tin ran ani ti an hmu chuan Lalnungkima khon bol upa ho chuan che thorum na chi ani lo ti chu an hria a Lianruma po chuan lal fanu banglaya silai khilala silai kodo ta changkhian silai zen thunla ti in lal fanu po chu Lianruma shil ang chuan han che ve soka Lianruma chuan ati dan tura shil chop zela lal fanu avan war zongin han met puak ta che atile zeta lal fanu chuan Lianruma chumak ti mel zeta en deuha in hlau su lal fanu a han ti zui le sapa lal fanu chu theilovin Lka puya chang chuan silai chu avan vor zonga lekina han met puak dur maya silai zen kha alo thun tam deuh nge ni ama po chu a nging loi mai Lianruma tlangwal hruai ro kha chuan mundang hoilek lovin lal fapa phira alo latin ran mai Lianruma chuan Lalnungkima ngonga chempui la chuk to ran chungin Lka puya chuan a chhuah puya atlangwal hruai po chuan lal fapa phira chu silai norkal zotin Lka puya chuan a chhuah pui ve boka tual te khomi pui te chuan an thil mu awang chuan an thin rim hlom khop mai tual te tlangwal te chuan kan lal le afapa kha chhuah ula mipa in be dan dik takin ilo in be zo kang u ti in an au that hloma Lianruma chuan chung an chona te chu a hlau ther te lo ma se tlangwal dang te an lo thlen phot lo chuan chet lak ngai na a om bik ri lawa tual te tlangwal te po chu in ka mai ring chuan an silai le siam te an tho chhuah pui ve ngal sup poka lal fapa chong vor le tlangwal dang te chu chop le chila tual te kho chung dai lut ngalin an ni ho hian an ron kap ta pop mai le
tualte lampon kap let ve ngal thwai in tualte khomi puite chu silai te ka ri kani ta ka chuan hlawa tlan chhia in an in sa seng ta veka atu ve tan silai zen thun na hun om ta lo chu chempui nen an in sa ta sia maya Lianruma le tlangwal pakhat po chu lal fanu ka in lal inata chu chhuah nga lan tuma ma se chutia an kho tlangwal ten chet an tho ve tak sia chuan lal fapa phir chuan lal fanu rengpui bana alo chel ve a alama po let an tum ve roka Lianruma chuan lal fapa chu lal thisen kai ani ti thengil thak khopin a hnar ngul tliak rop khop chuan a hnek ta sia mai lal fapa chu thal topin a hnar dom ngal vongvonga lalung ki ma khon bol upa hola chuan Lianruma te chu lo dang ngam hek lo le Lianruma te chuan lal in chu an chwa san zui nga la in be na mwala chuan thisen le ruang a let tarem rum mai lal fanu rengpui berven himangai si a Lianruma chuan lal fanu bana chil reng chungin tlangwal pakhat chuan lal fanu chu aron kar che boka mel malam ho po an be let ve zela lal fanu chu ve na ngai bok nen Lianruma chu du thalin a che thei der lo a chan chelam an ni jok tran tatlat mai ti chu a haimol lova lal fanu chu midang kuta ada ngam ri si lo sai ka pate chu aril ru chuan sherengin lo thleng thwai se ati khop maya lal lung ki ma chu a le ka pui chang chuan ron aw por le to khop maya that vek ro ti in aron aw piap maya khokot chwa lama chang chuan sai ka pa onge mai chuan lam zol war wal ti kan zam ngai lo ti in aron aw phei ta lung mai sai ka pali atlang wa shwai te ho chu an ron tlan phei khupa in be na mwal po an ron thleng chop chil chu ani zui ngal mai Lianruma chuan an khotlang wal panga ngot chu wal upa lungkwai te nen lal fanu rengpui chu lo in thiar filim pui turin atita a tuna zet zong Lianruma po atu thalin a che theita tran a han kho ta tak mai chu tualte tlangwal naran ho chuan avoi khat kut thak po an dol meu lo chuti lai chuan khokot chwa lama silai ri ta thor mai le chu vele Lianruma chu man mo takin kot chwa lampan chuan atlan phei nga la lal fapa phira le tlangwal pali ngot mai chuan an lo wa zui chu ni in walu palung kwaya chunun na nei to lo ti sha tak mai hian thisen nen alo let ngut maya a zui tu te zinga pakhat po chu thisen nen lei chara chuan alo let verem to bok an lo in tin cham hlom to hi alo ni a lal fanu chu lam zol khotlang wal te chuan an hnung lama wal upa lai ba ta nen an sahim nan an lo din hlia ve a lal fapa phira chuan nar thi sung chungin nungdama in chwa in ring su lal fanu khamin pe ula ani lo chuan in lal fanu nun na po kan chatang ti in alo vau pung le na sa to maya Lianruma chuan thom dim takin apan nai zela an in kara hlam thum zet ala omang ti a chuan ko panga lunglian thazet chu charin tualte tlangwal pathum zinga pakhat chu alua tak an vom chor maya ama chu achempui hum lai nen chuan atlan phei ngal zok boka tualte tlangwal chu e po ti man lo khoparang chuan achi pachanga chuk sa in alu chu a phel ti mai tualte tlangwal pakhat chuan asilai Lianruma chu tin ngalin lamzol khotlangwal pakhat chuan Lianruma tin tu tualte tlangwal pakhat chu ahnung lama tangin ron kap thal vele top maya lal fapa phira chuan shep tak chuan nangbok mo ti in Lianruma chu han khoi ve mai chu a han tuma Lianruma chuan a khabea tak lo chho dom sia in lal fapa phira chu lei chara chuan na let tlutual mai a khabe adom ngal vonga ingam chuan che than tho le te Lianruma chuan a han ti zui chera lal fapa phira chuan che tho zui ngam to hek lo le Lianruma chu amel khui ngam chau to ani lal fanu rengpui chu Lianruma lama ron tlan phei pa hian Lianrum ti in Lianruma chu han kwa deuh chota lal fanu in chutia a han kwa tamai chu Lianruma chu a chelain a ham hai hle mai ma se lal fanu lau to su mun himlaya lo vo ompui to uti in lal fanu chu a han nam kyang dewa lal fanu po chuan a kwa na chu a lo thla ve ngal mai boka lal fapa phira chu a han phi tholopa a hnu hian a hnuk phei ani zoma
tual te kho pasalcha zamanga mi huai sen le an kho in nga na ber ma se a huai sen na le a thashui nga na te chapopui em tu chuan chutia an ma ni ron run tu te zinga mi in an lal fapa dim lo baksaka aron nu phei dor chu lo mu fu in Lianruma chu apan ding ngal chat maya tual te kho pasalcha zamanga chuan tunge niai in shiat kan lal fapa khati tak maya I han khoi ngam chule ingamani chuan min han ma chon ta che a han ti cher chuak chaka lalung ki ma chuan a Lka puya chang chuan a kho pasalcha zamanga le Lianruma lo in din chil lai chu a lo mu veka a kho tlangwal te ruang an lo let pheng phung to bok nen ka kho pasalcha le in pasalcha ber in malbei ro se ti in out chuak twara zamanga chuan an kho tlangwal te chu du tok turin a han auzui twara sai ka pa po chuan an kho tlangwal te ho chu a han khap ve boka ti chuan thom chu a re ngal duk mai lalpa chuan ka pasalcha zamanga hi chonga min chuan lo pen chuak ro uti in a pasalcha a chuan zia po alang chiang te ma se atlom zok in ni chuan in lal fanu kha man lovin nupuyatan ka fapa hian aneyang in ngamani chuan ka pasalcha hi han ma chon te cheu lalpa chuan a han tile cheu chewa Lianruma chuan lal fapa phira chu nam kat dorin in lu kha sala matar turin ka hon don ani ti in zamanga chu a ma chon taran mai le ma se lal fapa chong vora Lianruma makhal tum ran le lo ru em tu chuan engti kong motala Lianruma ming thatna tur dal tum tangar ngar chu Lianruma le zamanga maron tla chep thuain keiman hei chu kan beyange lova in thiar filim ro a hanti a sai ka pa chuan lal fapa nang chuan ni love nang zong kan lal chi kalzel turini a inun na ina tuar theania alo ti chula in lal fapa chong vora hi minep kani bi khleinem ti in Lianruma chu an mel zoka hei chu keiman kabitum do na ni antile a Lianruma chuan sai ka pa chu amit meronin sai ka pa chuan alu alo buhmut maya Lianruma po chu ai thiar filim zui ta ngala zamanga chuan lal fapa chong vora chu then khum tha in keimin beitur chuan ituai ma lo mo in kho pasalcha so asin ka be masak ber du ni anti chura lal fapa chong vora chuan zamanga in ring lo lai chu in achem pui chu a han lek chuak thuta ma se pasalcha zamanga chu tlangwal na ran ve mai ta na ulsam taka to fu mai chi ani ozong lo achem pui vek chuan lal fapa chong vora chem pui chu alo khak per saka chu mirwal deuh tho chuan zamanga chuan akut veilamin lal fapa chong vora beka chuan an nek chor maya lal fapa chu leya atluthum chok maya zamanga chuan thamlo ti sha takanui song pa in chuta Lianruma chu a han en le tangara Lianruma po chuan pen chwa mai chu a han tuma ma se an lal fapa bok chuan lo in rol su ti in alo khap le tat si chong vora chu a chempui charina thozui le ngal thwaya lamzol khotlangwal te chuan an lal fapa chuan zamanga chu a hne don lo chiang lu tuk ti chu an hretlang sa vek maya ma se an lal fapa berin tuma in rol a phal si lova ti chuan zamanga le chong vora chu an in vele ta chema zamanga chu chong vora lama tlan phei dok zokin sang taka an zuang waka lal fapa chu han chuksa mai a han tuma ma se atum dan thlak le thutin leya atum thlak rual chuan lal fapa chong vora dara chuan a hem thwai maya chong vora chu a thing thizui nok mai alulak nge tuma zamangan a chempui le kang chu zamanga chempui ron khak per sak dorin Lianruma nge chu ama a ron ding ta teu maya lal fapa chong vora po chu ain sa sengal thwaya Lianruma chuan a chempui chu leya the thlave in kutum nge hian I han in nuai te rengang ti in zamanga chuan ni ang miang zamanga hi ne tu an la ngai lovania ilu salama kan khai huna chuan I khwa po me wa pa chang ve nge yang alo ti le ve zata kho khat pasal tha chuan vor te ve chu an in ve dun ta theu mai ma se zamanga chuan Lianruma mitmenga chuan hlauna le zamna renga mulo amit menga chang chuan huai sen tok takani ti po aring thiam ngal mai renga ma se ani po huai senin hlau nei lawani boka tlom zo ka chan atum thak lo zamanga chuan Lianruma chu pomchil thutin
akawngah chuan ngetlian em main an poma a chawi kang ta lu maya Lianruma ve thung chuan zamanga bek dinglam le veilamah chuan nalwa omlovin a han benchil ve popa a kut thlak na zawk le thashui nga zawk a hriat tan ngal der mai zamanga na tilutuk chuan Lianruma a pomna chu thla ngal thuain a beng chung chu a kiu vong thei hialin a hria a zamanga le Lianruma in malbe lai chu lalfapa chongvora po chuan a dar dom vong pa in tongzai po re lo chuan a thlir ve tarenga zamanga chu alu a hai deuh chhol nge a chanmunte siamrem le te in an in ve dun le ta chem mai le zamanga chuan Lianruma chu chhai kolatum ti sha takin tongkam deng khong le bol hlo tak chuan a han tong khum pia pa nung tol surin thok le khata kun thutin a chempui chu han charvuta ma se din chhuale meu chuan Lianruma kutum chu adong ngal sok mai a mui chu a kak ngal duaya a mui ka kachang chuan thisen ruang chuak ngal zoi boka a thisen a chuak masa zawk ani ti a hria rual chuan a thin rim lutuk chu anut hian anu but ani ber Lianruma sa fu tum ngei chuan a chempui chu a veita buana Lianruma chuan lo bum man zelin in bin phei chunga leishula lum chungin a chempui chu a han char ve thuaya ti chuan zamanga ama sa tuma lo kun me chu leya muzang thal chung chuan a ngong atak chuan a lo fik ta mok mai zamanga lu chu lir sang ngal nalin a ngong atang chuan thisen a chik chuak ngal puata Lianruma ding chuak le chia chu silai a ri ngal thuaya a dar ding lama chuan ngen mu chuan fu in lalnungkima chuan a lo ka palo ni Lianruma chu chak takin a tlan ngala lalpa po chuan man mo takin a silai zen a thun le ngal soka lalnungkiman silai zen a thun zo rual chuan Lianruma chu a mat a tak chuan a ding man tatlat Lianruman engkhosoi set lovin lalpa an nek chor mai chu a thal chiang hle ani lalmeu ni lo la chuan ilu ka lange yang ti ina silai chu alak saka akal san zui le tadaya tualte tlangwal te chu atlem zok anni to awang le an pasalṭha berin nunna achan tak sia chuan tuma an che chang zui ngam talawa tualte lal fapa po apor talo khop mai ngoi reng chuan ading zum zu ta Lianruma chuan tunge lo pen chuak le don che u a han ti zui thata tuma chu han che chang ngam an om talawa saika pa chuan tlangwal te u an thil ti swal man chu an tel to tuma ku thla zui to lo tur ma se kan lal fanu an ru bo mana leyan choyanga yang keiman thutluk na kasiam mayange lalpa dar bu le lalnu chhina han lar u ati chuan tlangwal te chu phur taka tual te lal in lama chuan kal ngalin saika pathu ang chuan dar bu chu anron zon chuak ta a chhina po chu anron keng chuak boka lalungki masilai po chu pelet le to chuang lovin an hon tel ve ta dai boka saika pa chuan lalpa itlangwal te min ron zui tir chu angai po ngai to chin su angche thi mang vekin du ani lo chuan thi ina vau zuya tualte khwa chu an chwa san le ta ngala lalpa chuan in la tuar le don khopalom kadar bu kasilai le kalalnu chhina kha rei tak zongin kol hau lawang ti in ama sha thamlek chuan aphun zui sapa lamzol kho tlangwal te chu kal zelin konglaka boina le har satna dang tok to lem lovin an khwa po an lut ve le ta a an walu palung kwaya le tlangwal pangangot chuan nunna an chana wangin bohla po cham lovin kho chung chu an lu zui ngal roya khomi puilo masa apyang te chuan zui ve ngal zelin laltual zol an thlen phei ma chuan lalnu le lalpa khonbol upa te po chu mi pui thom hria in man mo takin an ron tlan phei ve chuanga lalfanu rengpuin anu mela mu chu tlan phei ngal dorin lomna mitui luang chuak ngwai chungin anin pom dun vongvonga lalpa po chuan afanu sama lo chul sakin laltual zol chu an thleng phei ta a lalfapa chongvora chu lal ina zon lut ngalin an khobol pu chuan a hliam chu a enkol zui sak ngala
mi thi chung te ero chap hom hlomin lalpa chuan mi thi ruang an ron zon ho chu an hmai khu na chang el chu kevin han india diata atop bera wal upa lungkwai ruang a hmu chu ani po hnim deuh rui mai lal suak chinga chu ain ngai to awanga a fanunun na channan anun na thap tak meu mewa thok chuak chung tlangwal panganun na chan ta tele wal upa lungkwai te chu aza hle mai tual te khwa chu inron haldar vekem a han ti chuak deuh phonga saika pachuan an chet lak dan zong tele anin be dan te tuma han che chang zui ngam an tak lawa wanga kuthak zui bik to lo an ni thu te an soya tual te lalpa dar bule asilai an lalnu chhina te chu an ron lak sak thu a han soi boka mi tlom to na be zel zong ani em loveti in chet an ron tholi ani ngat zongin khwa po kan hal to nge yang ti in angai dan te chu a han soi zom zuya lal suak chinga chuan a tha e in hwai sin tlangin ka chuang khop mai cheu nun na chan ta te chung te ero kan tor pui zia lan tir nan naktu ka ro pui takin an mani William na hun kan manganga milu po kan ai lowang heng mi hwai sen te thi sen hi alwang ral lowanga changle thar tur zel ten an hwai sen na le an lal fanunun channan an nun na an hlovani ti in shat reng an ni to bokang heng boral ta chung te hi ke in lal suak chinga hian kanga evenin ka chomdol bokang ti in athu soi chu a han ti top zui boka chutia lamzol khomi puiten boina an to neu karle an boi nak lai chuan choilung kho pasalcha mangkhonga hwai sin le thashuinga kudlong po a sakei that theitu nun rong le zol do na pian pui ve mia lo nu naw le tar chaklo chunga po siam lek du tia a chelam po ming cherngat lamzol kho pasalcha Lianruman ol samzetina thatani ti chu lamzol kho chen omle a che vela te chuan athang chakhle a Lianruma chu tunge ani a tunge atha tu engtiang fakawa chaknge ani ang ti te chu pasalcha ke kani inti phave chin ngat chuan ataka fia chak tat an omlo theilo lamzol khwa atanga zanga riak zetakal kho chaklama omlal je chuama makpa nakin maya lal je chuama lalna ai o tu tur pasal tha mangkhonga pate afapa ni bok pasal tha ming thang le pasal tha mangkhonga nen pon anin buan fiam tumpu a mangkhonga ne lo chulai tlang dung vela phei chuan a ming an lamrik ringot po a mi te hlau em mai pasal tha sangama anti chuan a u naw pang mangkhonga thi thule alula tu po lamzol khotlangwal toy tir Lianruma ani thute chu alo sheve a abeng po ati thlep kher mai shanga mate tha hi an chakin an hwai sen hlom hle a ma se an chakne chu chapo pui na le midang te ra be nan an mang chine ro apoyani pasal tha shanga ma chuan a u naw pa thi sen chu a thlon mai lwan ral tira tum ozong lawa Lianruma chu ma chona alulak chu atum berani lal suak chinga chuan sai ka pale wal upa lai ba ta chu lal ina a ko chhozuya Lianruma po anu nen in chom thlave bekin in an thlen thak chuan anu in a hliam te chu a thiam ang to kin han boi som ve a chuti lai chuan upashil khuma alo lut zui ve ngal zata liante iche thazia hlir an soi mai kati ngen mu itwar ni in kalausia a kan kho bolpu in lal fapa en kolangai si a khonge ke ma hian kalau en sakve chinang che ti in Lianruma hliam te chu a han bel chiang thata Lianruma chuan pashil khum na chia em kani lo hi choi ti tui thamle kani hi kanu nen kanin boi som thei rengalom ti in alo changa pi chumi po chuan ni e shil khum kan kho khon bol upa me vin minron ngai sak hi alom om lutuk to alom heina chia pu ani lem lo hi alo ti ve boka upashil khuma ero chuan Lianruma hliama te chuan adam doi shat ang te chu a hnoi sak mola savomin ase na ringot po tlangwal na ran tan mutpui tham ani nge yang liante silai mu hi kan phor chu anga yang chuti ni lo chuan adam harphia nang a han ti zui borbora Lianruma chuan upashil khuma chuan annu fathu soi chu abeng khon lem lo ti sha in tlom ngai chwa a lo hnial po atum to lem lova upa zok ten cha in ti chu kan zom mai tura lom ti in achem pui siam thatak chu a han bana upashil khuma kuta chuan an pe a
upashil khu ma chuan ka zai bel dona ana ve deuh zak dona nia kha o lo in ring ro an ti chuan Lianruma hliam silai mulu na zon chu a han zai kak bela Lianruma ero twar chhel ti taka na ti mel po apushan lo thisen tharlam tak chu luang chuak le in tuilum pep pep chuan a han shule te a upashil khu ma chuan a thuk zek mai a ti in silai mulu na ko deuh sot a zai bel na lai chu a ko zung tang chuan han zena anak khatani Lianruma po a thodeu hal mai upashil khu ma chuan khai o thok khat le cha ti in a ai thuk deuh sheta chuan a han kum le a silai mu chu a phor chuak theita thisen chu aluang zoi theya a hliam chu tuilum chuan a han sil le a adam doi ken chu noi sak le in nget takin atuam sakta a tikha chuan hadam wangwang photang che akha tokin in sil le chinanga hei dam doi hi ti hian lokol ula in sil zo a in hnoi le chin bok don nia thatakin in tuam le zelanga a han ti a Lianruma tenu fa chuan lom thu an shil mol mai pi chumi phei chuan chu ti taka an upa inangai sak chu alung lam te po che hial zo kani lal in lama chuan lal suak chinga chuan an vachet dan te chu an zota wal upa lai ba ta chuan thuang ni a in semin an ni chu kongla zo ka kalan ni a sai ka pati ho nen an thlen phei ve meu chuan an lo in be fe to thu te chu an soya atira changa an che tho dan te chu tual te kholut masa an tlangwal te khan an soi vek to awangin an lalpa chu a han shil vele ta zarzara sai ka pa po chuan an wal upa thu soi chu lo tui ni ve in lalpa po chu abu mut mai Lianruma te nu falaka lal suak chinga ril ruput mang po adang so ta khop mai chongvor tuna china I pasalțha te ringam to angche chu lo puya iringi ro lawangin tlema ilu I hlo lo chawani kha Lianruma lo phei se zong dam kho chuak turi to top nang ti ina fapa chu akhak deuh hlak nge a Lianruma chu engtin tak nge omang o a han ti zui wonga sai ka pa chuan kapa khan ka zuk ngai venangi atia akalta ni kha ti ina lo chang thwaya lal suak chinga chuan an kho bol pu hne na chuan Thanruma pa chongvor khadam doi te inoi sak to chuan ka pasalțha Lianruma chu zuk ngai ven to khai ti in bolpu po chu I helo chuan akal ta ngal nala lal suak chinga vek chuan khonge Lianruma chu keima nge hian ar ka han om sakte ang anti zui ngal zata sai ka pa chuan an lalpa in Lianruma chu ti tak maya anga eventa chu a thinlung takin alo lom ve ema chongvor pon Lianruma chu atluk lo zia le ermi ani lo zia a she chiang ta viau mai afarnu nun na le ama nun na nge po achan him saka Lianruma chunga po alom viau man nge ma se apa in a han khak vele kher nen Lianruma wang chau ti in aril ru chu a se hel le ta vek mai Lianruma tha hial du na ril ru aputa a Lianruma omlo po ni se pasalțha sai ka pa kan nei thovalom atiril ru rawa athinlunga chapo na chu apochhuak le ta hau chuma pa upalian hora chumuk mel fe in ngai to in anupuin abiak na po a she changlo afa pathi na chungcha nga khan alunga oilo khop maya ma se thinrim anga lana chetlak buan ero atumlo atum pakhatero chuhlen chuak to in nushangi kha ama lo shwai boni in ram hnuaya atha hnuwa luya apai ta ani adot lea chuan Lianruma te nu fa chu khwa atanga hno chhuat theidan mol angai to a Lianruma nu pi chumi chu a shwai bowa ati hlum ve mai zongin rin hlelan kai thei ti a hriat awangin pi chumi laka chet tho lo ani a adu dan anga Lianruma te nu fa khwa atanga hno chhuwa ani hnuwa an lal suak chinga chunga ngei po chetlak alatum chewani bung sari na atop ta ole tun tum chu hei kan kom thlang loka hian in saten omawangin thingzai khol ri kha aron beng cheng le khop maya ngai thatu te tan ngai thak ArDy ushet mai theya ka chiar man hun lai ani ve si a poi ka ti tak zet ani